Hei hi huan mawng lam lui luanna lam a nia heta tang chho zel hian step kalna kailawn a nuam deuh a chuan kan han thleng chho a tihian hei kan huan ka thlam te a ram tawh a hei a rei ve leh tawh a tihian kal ngai lo min rawn la tlawhpui ngai lo an rawn kal bawk a hei thiante naute ho ten min pui a. Chaw kan ei dawn a, tihian ramah te huanah te chaw hi a tui duh em em a, hman te cha te te pawh an ei hnem khawp mai, fanghma lah awm nual bawk a lawh tur te hian kung 35 a awm a a rah vek hei a tha thei khawp mai tihian bazar ah man to a lei ngai lo in tihian lawh theihin a awm mai zel a. Aaa a rama hi tian a awih deuh a hetlai hi a in chhak lam a thlang khu tlem in a zuk zawl thla deuh a hmun zawl rem nuam tak chu ni lo mahse a khaw thlir a nuam a hetah ihh kawngpui pangai tang a hla lo a ih a kal tlang vek thei a lirthei pawh a tlang thei a kha kha a nawm na ania hei hi kan sam fai hma. Eh hnim hrang hrang to a a hahthlak khawp mai a sam lai kha mahse an han sam fel tah chuan thil chet vel te pawh a nuam a tian ka pute te ho te nau nau te ho te min pui a tihian kan tlei ve hlawm hle a ni a hmun a nuam sawi tawh ang kha a khawthlir a nuam a tihian chaw hi kan ei deuh reng mai zel a chawi tui thin bawk sia tian thingpui te kan chhuang a dal te thenin signal. Airtel hi tha bik a chuan tihian mobile legend khel ho hi chuan tihian an kun tlawk tlawk zel mai a break lai break lai tih ah chhun chaw ei dawn lai vel chuan maw. Ruah sur kan huan sam tur pawh kan thul a ngai dawn kan sam nual tawh tho a mahse tia ruah sur hei kan sam tawh ho a tlu vek tawh hei a rawn la ro anga nakinah hal hun dik takah kan hal ang pute pawh hei a pheikhawk te kau chhia tihian a hal hun lo nia an hal chu nia kang rual lo khawp a. Then a kang a alh hluai a then a rawn alh chho ang kan tih a alh chho leh ta bawk si lo a a buai thlak thei khawp mai ram tur han hal lo tur han hal te pawh hi tih mai mai lo bei tham fe a nia an ti ve ngawt a mahse an ti zo ve thei chu nia harsa chu harsa rinaiin ngaihtuah ngawt a ni lo. Hem tlam hi lui tui luanna tui thianghlim lai ti hian an dawh a hei Reuben a kan nau hei pawh a chak ania fel nia te mipui ah huan terrace te kan lai a tihian a huan hi ihh tin khat leh chanve hmun ania. Tihian terrace ah hian lei tha te kan pawlh a chuan mei an fanghma tui chi phui hnam an tam tih te chuan a sir thenkhat ah hian darjeeling kung te kan phun a chuan hna kha la tam a ni. Tihian video dah hian a ngeiawm ve nakinah en let ah. One week later. Umm thawh hnihna ka nu te nen a thian te nen Fikimi te nen tihian thlai chi kan han theh leh a thlai chi theh thang kan sawm a hei Fikimi thiam em em a kan pi nia ni hi chuan Reuben-a nen tihian mipa pahnih kan awm a vawiin chu hmai chuan kan tlem deuh ta. Chuan chhunah hei chaw kan ei dawn a chawhmeh kan pai kan chawhmeh na nana chu kan pai tui thei khawp mai a hetlama thil ei chaw ei te lo tui bawk nen an ei leh teuh a chhunah hna an thawk tha leh thei lo ang tih a hlauhawm thin a ni tiang reng a nih chuan chuan chaw ei kham mi tur thingpui te an lum bawk a muangchangin chaw ei kham hnu han thut fel hnuah thlai chi kan theh chhunzawm leh ang a thlai chi hi an tam leh vaimim te fanghma leh phui hnam kha kha a chi kha kan nei a chu ho chu vawiin chuan kan bei dawn tihian ah hian ei. kham anga che leh char char dawn a ni keini. Thingpui chu kan in leh ta mek a hei chawi kham chaw puar tawk a duh tawk a ei zawh hnuah Reuben nen kei leh Pikim pawn digestion ah donut leh thingpui an ei leh a ni digestion pawh bon khawp mai tihian dah leh lam view nen heng a huan hi a awi deuh a mahse kal chuan awi tuk lo a. Ral lehlam view hi nuam a chuan hei ka nu nia ziki pikimi Reuben-a kan panga hian an ti leh char char dawn a ni khuai hei hi thlai chi ka kawl ho in ami nia then kan lei belh a chuan chhuatah a pharh duai a sarang te ah pai awlsam turin ka pack lai a nia. Much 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 later. Umm a lo rei ve leh tawh a hei huan kan tlawh leh a an mei an chi pawh hei a rawn lang tan tawh umm a lawmawm duh khawp mai chuan a rawn tiak vel hi a hmuh nawm a zing karah an kal a hei ka nu nen chuan a chhak hetlai terrace hi kan la ching lo a engmah hei hi an ti leh dawn a ni aw mei an pawh a lo lian leh tawh. Lian tawh hlawm reuh lutuk hei a huan a lehlamah hian terrace tho in kan tia mei an tho chu pawh a lian leh tawl tuk a ni tihian phui hnam kan tih na ania tlaiah a la lang lo a hei hi mei an tho nghal ania hnai deuh a hnai deuh zawk in umm tiak ve thap mai a ni hian hmuhnawm. A kalna hetlai terrace chhuk thlai step tur siam deuh hlek ngai ni tlemin leivung a tawlh kal pahin a awih tlat hei mei an chu a lo lian tawh hei chu rei leh tawh tan an feh zo kan haw dawn kan insiam rem hei kan thahnem khawp mai nuam khawp mai tiang kan inphur tham tham hlawm ang a Laldinah haw vek leh inthiar dawn hmanhmawh tawl tawh.